Ole, chỉ vậy là việc ole. You guys kan khoi chho trana chuta chuan then chu no pang nei tlem deuh te nei tam deuh te kan oma khoi dana kha hun mamo chung kha ain ang lo thei khop maya then khat chuan tuna po hin progression activities kan zo to a progression activities kan zo khan a thil dang han ti sun jom hal mol mol kha kan tuma chuwang chuan kha a nge ni zo na te om thina video siam mấy khá tráiกันเสียtin chụp mi ba cái chân thil đang em ngắm một point hẳn soi nếu nếu tour cái này boka cho bạn chuan ulung tới ngay thấy là video hi cái siam tree na tu na hem cái video a cái content kan tiếng chi chu guide cái này vangin anh lem cháu hi en kan tam tree nu tu ka hết tilai cái sawifiahna thil ni phung cái sawifiahna ngay thật tốt rồi cái nom tree na chu bạn chuan cái hết tilai video cái sawi thấu hi zo na hi tam tree nu tu ka achang tu tan po hen anin om deuh thina chu wang chuan guide video ni reng reng hi chang thil danga po ni se an thil so hi ngai thau lukila nge ni kai I alem chau en lo hen alem ati dan lai te chau zu en lo khan khami thil pakhat ti khan kai noi tam taka nei the ni ti hria in khati zong khan lo enila thain kan hria a chu chu kan thuma duatin thil pakhat hian thil dang tam taka keng tel thei he tiang portal ang chi a phe hi chuan chu wang chuan pakhat lai te chau iril roi da chuan thil dang kai noi te la kha I hretel lo thina chu wang chuan khalai kha kan soi tel le lokani le chuan kan lu tanga ama sabera chuan hetilai hian progression activities ka soi mai hei hi a view hi ron dang lama a view dang lam hi kan siam ka hrelova ama ka chuan hei tian grade oma boys girls oma transgender oma tatra oma hetilai pia hian view and manage view ti mani kha om ta kha tu na chuan om ta lo ta kha hetilai sira hen hei drop down om ta drop down han me hian ti hian a hma mi ang khatin ron om ta ni view oblique manage mo hetilai kan zulu na thina kha ta lo om ta a hma kha chuan hetilai hian om sa mai thina tuna chuan heta hen om to ni mo drop down in ron da to ni kha ama sabera chuan kan sei dua a engani hemi class kan lu don khan a hma kha chuan hetilai kan click mai ta a tuna chuan khatiang ni to lo khan drop down in view and manage sa tikhat kan click ta a class khan zulu ta no pangkharon lam ta ni kha ma sabera ni ta se apan hina chuan engani import student movement at hohen import module hi progression activities kan zo to a amaro chu import kha kan la khoi thei mai lo ani chumi chu a chan chu progression activities mang hian no pang drop kan drop do na no pang khanang ma khan iti turang ang si isikula om tur ni kum no pang iskula om tlang te iti fel veka at drop tur ang I drop vek to nu khan no pang ila lu du tan school dang atangin kha I no pang lak lu tur kha a school lu na ten progression activities an la khoi ve lo chuan ila lu thei don chuang lo ani chu wang chuan import module hi chu lo man mo lu tuk lovela arwal khai deuh lekin nakina antenna na office lam pangten progression activities hi chumi khami chunga zo tur chu ni ten ron ti chuan khami chung khatiang kan lo nga ka nga chuan ka khami zo khan an zo vek to nu khan progression activities kan final vek nuwa dropbox ami kha kan juk import thina nga chu a zo to po khan progression activities zo to po khan lo nga fra mela kan zo kha chuan ngai that deuh lo omela thu le la import thei to ti thu le la ron omani lo kha chuan kha lo la nga fra mela a tha ome chuan thil pakhat kan soi le du chu zo na tho 8 no pang 8 chung chang kha nikuma no pang rong kal tharania udai senting kan tang ti kha kanon zot zeu thin boka kha chu po kha ala thei lovani mo 8 phei hi chu ani na taka chuan import te kan ti zo nu khan ni anon hong thina kha ta kha kan ti dana chu nikum khan class 1 chin noi lampang chau school leveling kan 8 pheya achung lampang kha chu BRC le BPO lampang kutani a chu wang chuan a 8 thei huna chuan hetilai hemi hnuaya hian hemi manage bula hen 8 kha ron om thina ni khami om hun te kha kan lo nga ka ngama ro chu tuna hian ka soyang khan portal hi a view te hemi a display ten didang lam ve 8 kha khoya chi angeron om don ka hrechi alova aron ama kha chuan tilai sira khan om maya khoya angeron da don chu ka hrelowa kha chu aron da huna kan hrevek tu thawa ngai taila ta po kha tun din huna chuan ala thei lovani
chu wang chuan kha kan hrianga September ma a zo vek tura kan ngai de ba ke chuan September base ani wang September ma September vel bora zo vek tura kan ngai chu wang chuan thla alatama chu wang chuan loman mo khu chu kha chu tilawila a tha ome chuan progression activity sa hen kan han soyanga progression activity sa hian no pang hi entinge kan dropang entinge kan da chuang ti kha zo na om ve thina khata khan progression activity sa hian khoi class polonita se tilang taila hetilai hian no pang om ta status a hian hipo hi soifia do hleka ngai ka tia promote by examination ka video ma sa ka soinual to thowa promote by examination ni chan no pang kha an pass I promote chuan automatic in he no pang a hi class 2 a kal don mo tuna he select ni taite NA om ta a tuna no pang hi class 1 ani he class 1 mo class 1 ani ta a chuan ta hian promote iti kha chuan automatic in hetila he class 2 a kal don chumiam je chu I promote ani chuan adata hen not promoted repeaters ti oma not promoted repeaters hey class 1 a class 1 tho ka class 1 a om non don hey hi not promoted or repeater ti hi chu pass low mo fail ho khani ta a hemi fail ti hian ngani an class an exam an fail na te pokati lan tho ngai ta hian zona pakhat ron om le thina chu nikuma in no pang he no pang a hi kumlak lo vela achuaka mo achuaka ti mayang kumlak lo vel tangna chol ta dei ta a kha khani kumlama in lo update lova kha no panga kha in school la tanga achuaka mo achol dei chuan dropbox a da ro mo ani lo chun heitian kum top thlangin in school a oma ale peka promote si lo khana oma kan promote si lova kan school a kal tron box si lova intia amak da tur point nei lova attendance da tur point nei lo thina kha kha ti to lo tur in school no pangkha achua ka mo long absentees ani chuan you da sa tangin drop dei ro aron lut le ni chuan in import le mai donia ani lo chuan tilai hi in phuat so panga ya mo chuwa chuan kha kha ti to lo tur long absentees ani chuan alo bera thakha kal lo to chuan VSK a point dropanga you da sa point dropang mo dropbox da da na kha chu dropbox da da na kha chu nakina hetami progression activities sa tanga kan da ni lo na school a omsa da cho da na kha chu nakina ahuna video kan siam lenga ni kuma ka video tam taka kha a view te a khoi dan te madang lam to wangin ka khai ta vek ta a youtube lama khan en thei to lo chu wang chuan a in dot te ten video hi kan siam chho le don ani chuan khatiang kha tuna in lo nei to nikuma mo nikuma no pang kum kal tluan si lo in promote ngam si lo ba kha chu hetila hian not promoted ti ula tun din huna chuan an mark percentage le number school attend hi chu in phu chok mai nga tun din huna chuan amaro chu ale peka chuan khatiang kha ti to lo ula school an chhuah san chuan anong kal to lo chuan drop in drop ni hne donia ni lo chuan tuna hian progression a hian in boy che don in drop lo chuan nakum progression a in khoi le nga ya tilai fill up turin nei lawang chuan kha not promoted chu ni le ta ani na taka chuan nakuma he tuna in progressive no pangom jong sa chen nikuma in school kal tluan lekan ni turani tha tram exam thlenga kal chuta chuan an fail chuan an fail angan mark percentage po in nei turani an fail dana po an school attend po in nei turani kana dot le promoted without examination om le ta hei chu soi fi lu tu po ngai lova no pangkha le khathiam thei pa ngai deuh kha lo ni a tha tram exam a khan engemaw har satna wangin a exam thei lo amo khatiang khani ta a zin bo de modam lo bang te poni ta amar chu exam chuang lo khan in promote tho ani first time second time te lo ti that chuan khamini kha chuan promote without examination in tia chuan amak hi da angai lo thung mo khamini kha chuan exam mio lo wangin amak da ngai lo amara chu a school attend chui da thawang kha kha pakhat na lo ni ta se chuan heta hian antenna na hei pakhati yang anti headline kan sai pele photange tila hian studying in the same school ti hi chu ni kuma kan no pangkha kumina kan school a lut le ngal mo studying the same school kan ti chuan kan school a lut le ngal chuan left with TC or without TC iti chuan automatic in dropbox saida dropbox saida asana drop ngai to lo progression activities atang chuan automatic in tikhan dropbox an kal don
chu kan thretel don hei hi dropbox da lo na he da na ti ta pon chin che la thaw me chuan ta hian antenna na hei promoted tania chuan ama khi 78 lo ni ta se hi 189 lo ni ta se study in the same school kan tia chuan hetila hi kasoi toem ka che lo ba class 1 ani hetila promoted in ti chuan automatic in class 2 kalanga section in thlang mal thei bokang chuan not promoted ati chuan nang same school ti tho chuan class 1 a omanga section in thlang bokang amaro chu akhoi polo ni lo thlang ta hian left school without with or without tc iti chuan section thlan tur om lo ve thungang achan chu dropbox a om topanga ala lu tu te khan section b ate section a ate section c ate lo nei the du duan la lu te tur khan a section a thlan tur om lo chuan hei promoted kan tianga study in the same school kan tianga ka update don ani mo ka section kan thlang lo kanga ka update ta ni tikhan no pangkha ka update tikhan ka update ta amaro chu ka lo ti sual pal ta ni he no panga hi hetela hei dan nei ti kiau to hemi ka lo ti sual hi indu chuan in siam thale the ni mo alo chu si kha chuan tikhan amo amak te lo ti sual chuan 79 jok te lo ni chuan mo in finalize ma kha chuan in update thavek thei mo hetela ni tikhan in siam thlang in update me nga section in thlang nga kha kan thretel do nia chuan kha no pang pakhat na alo ni ta chuan pakhat kan han soi le anga section chungchang a hian no pang te kati in school khan ahma in nei ngai lo antenna na class 2 khan no pang in lo tam ta lutuk ta a classroom te lo ta section a le section b a in lo chen ta ni mo chumi taka chu class 1 tho khan tilang le lokila class 1 tho kha hi khong ena china ka khoi class ber nge ala diklo le hala kina ke edit ma yang kha antenna na class hi I promote ta class 1 ta class 2 a chowa amak po eng po lo ni ta chuan studying the same school itia section a hian class 2 khan section a le section b kha in nei thar ta boxia amar chu ta section a chau thlan tur oma kha khami section siam dana kha kan soitel le don ani chuan section a le section b in then tharamo abik takin high school a le higher a kha chuan section te in nei teu ta kha teng te kha alo sa lo chuan khami da na kha kan soi don ani chuan khami kan da don chuan section kan da don chuan school details hai kan kalanga chuan section management a kan kalang chuan hei hi section management chu lo ni ta ni chuan class 1 a hian class 1 a hian hei tuna hian section a chau kan nei ta section b kan lo nei tel ve don ta chumi ni chuan hetlai hian class 1 kan thlanganga section b hi automatic in lo thlangang a nei to wangin b hi automatic in lo thlangang chu hetlai hian section allies if any ti oma hemi zia hi chu antenna na school thren khat chuan section hi section a section b ti lem lovin rose section lotus section khatiang te khan kan in thena ni mo a section ming kan pe ni khatiang a ming in pek chuan heta hen ls a hen zia kanga in pek lem lo kha chuan abc in automatic in pe nga in pek chuan ls kha in tianga amaro chu khami a ming chau kha a om thei lova a le b ang chuan a in then tel don tho ta ni hetila hian ls in pek kha tila hen lo omang mo id in identify na tur kha chu tian 8 section in tianga class 1 a hian class 1 a hian section b alo omanga chuan progression activities a po khan class 2 tu zo kan mo kha class 1 atanga pass kha kan tia class 2 a khan class 2 a ta hian section b alo omanga progression activities a khan section class 1 atanga pass chawa kha section b zo kha ida tur ni kha chuan kha section thlan na tura khan section b alo om to ang kha thil poimo zual tuna kan khoi thei china poimo zual nia kan hriat te chu ni zona hi chi hrang a oma chan vek sen lo te tin zona hi engani mi pakhat kan an changa midang in kha tho kha harsat na ron nei vele thina chu wang chuan chan a hran chana chana khan video siam mai te hi tha thinin kan thredawa tuna in zona in nei hrang ka don khom atanga in hriat ta na poimo nia ka hriat te kha video
kan ron siam le ani kha tu na kan khoi chin chu ni apoi mo bera chon video ma sa ka soyang deuh khan man mo but lawang u mo mi dang not tut lawang u ti tur kan ti engani office lama tangena ti turan ti chin kha du tok zel ang kan zo chuan ngai thadawin lo omila ti le turan ti hun lo notice rani la tundin huna chan progression activities khoi tur an tia progression activities a khan du to kila kan khoi zo ani chuan lo nga kila import thei to an ti huna tiang zel khan ata tolin kan kalonia kha tu na ka bedia siam thei chu ani kalome